har sanna kan to huna kan biak kan mamo kan thlen na isu hian min ning ngai lova kan biak chu soilo aman min biak atum fo thin episode ma salama kan hmu tong khan Fallen Mountain Peak a Skymanson Alliance le Hall of Souls chu atopa chuan anin ma chon ta Hall of Souls le Skymanson Alliance io in mi pathum ve chu anin beidona chu ta hne na voi ni chang thei chu chakjok an niang ama sabera hun chian mo beiturin piltor ancestor chu aron pen chuaka an pan hian 6 star dosing early stage ve an ni nasataka anin be hnuwa anin hne to ka wangin atopa chon chakjok omlowin draw in atop ta ani second round na hun mo le sauchin te chu anin be velia sauchin chun a chakna zongjong in abeya hun mo chu na takin a hliama ama ero chu ama nge po chu a chaw hlea be chun zom zel turin chakna anei to lo chu wangin anni po chu chakjok omlowin ain draw vele ta ani ti chuan in beina hnung berle poimo ber chu sawen le hun mi seng te inkara ani dona a chakjok jok hi he in dona a hne chang an ni ang ti chuan episode thar chu a in tran don ta ke ma nge hian ka ti top don chi ani atia chu thua the chun sawen chun thimrim takin an ancestor sauzun le apa sauzan te chunga an thil ti zongjong phuba chu ala don ti soin lu aya lu kut aya kut ti in voin hian Hall of Souls ka ti chevek don ani atia hun mi seng chuan nui chungin ma han ta che I thil ti thena hi engchiangi ani min han mu ti ro atia chu thua seizo rol chuan sawen chu lightning speed in aron che ngala hun mi seng ma aron langzui nga a true finger technique mangin aron attack ngala hun mi seng chuan attack chu block to bin silt asiam ve ngal bok ma se sawina technique chuan sil chu aron tike som hal veka finger strike chuan hun mi seng me chu asu teu hle hun mi seng chuan aklo mang chuan sawen chu a ngonga re atum vele a chu mu chuan sawen chuan hun mi seng atum chu a hrengala hall master chuan amit pakha chu sawen thina turani chuan a hlan ngam ti chu sawen chuan chu thlentir atum lo arel ru thlakin a true finger technique mang chuan hun mi seng ku chu ati son ta zoka rang takin hun mi seng chu a hnung tol ngal hun mi seng ku chu in heavenly flame chuan a kang mana sawen chu enin hun mi seng chuan a cherang chu ti ro chu sawen chuan a divine body chu activate in demon sen huang khona technique sonic dose skill chu activate in hun mi seng chu attack zui le ngala ma se hun mi seng chu arel ru a ha dam hel he a 10000 soul submission technique chu activate ta chuta tang chuan formation shield dian tak chu aron langhal he po hi sonic dose skill ania shield chun energy sak tak kap chok zuin sawena technique chu atike som ngala nasatakin sawen chu a hliam wa theibok hun mi seng hian achunga thila thupni in a hria ni e dekani chu wang chun hun mi seng hian sawen heavenly flame hi a hlaulo chu ti la chuan hun mo chuan apoi hle mai sawen hian purifying demonic latas flame hi athun thei tak takang ti le a hmu thei tak don ti hi hria ila chu frame space chunga khan ka that nge yang he ka ti chu lian takani ati ma se hun chen mo chu a boil tuklo sawen heavenly flame chu a chak tak zet ti apoma ma se purifying demonic latas flame chau hian he in dona hian hena achang theilo tin chu adikani he sawen point a thia tanta chu dosing level a kai hnuwa aminal taka asiam technique ani hetiang technique mang hian sawen a dosing ring chu aron in her kwala he technique manga a tha to te chu an frame chakna eba engpo ei zo thei thil ti thena chu hun missing point chu thil ti thena chu anei ni na langa ma se sawen chuan engi ani tak ero ala ra thiam lo hun mo po chuan mak alo ti hle a hun tlan chief chuan hun missing hena hetiang ro hlu tak hi a man tir a be se ngai lo ti asoi chuta hun chen mo hena hero hlu hi atira tangin hun missing hian anei ti alo hre to empty azota chuti la chun sawen chun thil theng chu hre thiam tumin a thir renga hun missing an purifying demonic latas flame ai thei dan chu ala ra thiam theilo chuti la chun hun missing chu anui suka sawen hena tuna chun I purifying sanin wana sang taka aron tara chu mu chuan hun missing chuan sawen hena nihilati devouring flame hetiang taka apur hi alam hungai lo ti arila sawen a purifying demonic latas flame chu atui hle ni na langati he thua soila hian hun missing chuan sawen chu thitura in boss sei turina rila ti chuan asol power chu nihilati devouring flame ma chuan anjong chu a khol khom tanta chu amu hil lo har hlim angmai na lang siawi ron lang chu a mu chun sawen chun abula ki le turina hril ngala
a chan chu nihility devouring flame chuan a eizo vek meng ti a hlo wangin ma se siawi chu anui suka in ring tok takin alu a thinga sawen hena engkim akuta da vek turin ti ni in a lang sawen chuan a seitum chu a hre thiama chuta siawi chuan black hole lam chu pan atum ta a hmalama pan lai chu ama ang klon tam tak a siama an vai chuan black hole chunga chuan an lut ta atira chuan sawen chuan siawi chu angai tu hlea ma serei lo te a chuan black hole chunga chuan energy in thak danglamna na satak alo chuak tan nga chumi lo hmutu zongjong chu chuan a thong hlom hle te turin awa ma se devouring flame chuan angai thato lo chuti lai tak chuan sawen chu hunmi seng bula rang takin a ron lang hala akhing pui chu ama ani awangin ama chau ngai ven jok tura thrilin hunmi seng chu a ron charge ngala an pani in veina wang chuan indon hun zongjonga energy flom tak a chuak zui ngal ti lai chuan siawi chuan a topa chuan nihility devouring flame chu aman theita ai zo ta vek mai ai zo ro chuan siawi chuan rim takin chatui tak ei ang main apum chu an chum vela anung lam chu hoin sawen le hunmi seng chu anole in bereng ti ahmu chu ti lai chuan hunmi seng chuan sawen chu anung lama anor leta beizui turin in bot sei zovin sawen chuan lotus flame chu amana hunmi seng lampan chuan avom ta chu ti lai tak chuan hunmi seng chu boru ka ala omrenga angri buddha lotus chu alampana a thlok lai ahmu chuan a hlau thong hle adin hun chu a che hle ti a hre chiang hle amang ang hle bok ama invena tuma ma se a theilo angri buddha lotus flame chu achunga apuak ngala tanga chaksetin atlak khului mai ma se chu atopna ala nilo siawi puina in sawen chuan angri buddha lotus flame zatam tak asiam ne ngala chuti la chuan borok khu chu ra in hunmi seng chu alo langa alo lan ro chuan sawen chuan rang takin angri buddha lotus flame tam tak mai chu hunmi seng lama ati ngala chu mu chuan hunmi seng chu amang ang hle angri buddha lotus flame zatam tak chuan hunmi seng chu su in an puak ta pop maya lotus puak chuan lai mun chu ate chena sa hle asok wave chu fallen mountain peak pumpuya hriat theiani honga acho mai sawen chu nakin loka athil ti ra chu ator thoi dona wangin lom hmalu tuk lo tura tin avaw zuya chu tianga soi hnu chuan hun chil mo chu lai mun tang chuan a chuak ta chu ti ro chuan hun mo le midang te po chuan an zui ve bok ti chuan chu indona chuan hall of souls chu an tom ta ani sawen chuan thok ala a poi ti takin hun mi seng thara chu ati chevek theilo ti angai tu a thara chu aladam ti soin sawen chuan hun mi seng thara chu shom le zual tor ti ra du hle sauklante shomna ator tir ang bokin chu ti lai chuan piltor ancestor chu alo nui suka atopa chuan hall of souls mit chu an mit mu ngeya an tlan chhia ti alo suya sawena en lai chuan hall of souls hi tuna chuan sawen hian sauzon ai point talent anei thazok ani sauzon a thil ti theilo zongjong kha sawen hian ati hlotling vek nge yang atia chu ngai thuna te chuan aril ru alu kha lai chuan an vel boruak thim khup chu alo kianga beisen eng chu voi khat aron eng le ta ani sawina thian te le sky mission alliance ami te chuan an chakna chu an loma puntin na omte chu lom takin an au chuaka tuna chuan sky mission alliance chu central bank sarorial tu anita anti chu ti rual chuan mi zongjong chuan zana thuk tak nen sawen lam chu an hoya voice record ka ti vekto a cher lu tu ka vai mewe lag le comment kan tam video ni chuan nak tuk zana hemi zom na hi ron da le ngal kan tum don nia an like le chur chul mei te ule